Muallung mihrang, Pasaltha Thanthruama, Bung 29-a, Ziaktu Rohlupuia Renthlei. Tunah chuan Muallung lal, Lalkhuma chu ropui han rel a. A kulpui ber ni tur chuan a tlin ta lo nen. Lalfapa Darkhuma chu roreltu ber a ni ta a. A ho chuan Tiau ral kaia Anmahni chimi tumtute chu han phin darh vek turin ruahmanna an siam zui ta a ni. A sar hu laia nawr chhunzawm chu an lungrualna ber a ni ta. A tul a nih phawt chuan pawl kut pawh hman loh mai chu an thu dah dan a ni. Ni hnih thum inpuahchah nan hun an hmang anga Pasaltha Thanṭhuama leh Thanghnuna te hovin tlangval puan thuah khai thiau an chhuahpui dawn a ni. A kal ve lo ten khawchhung lam an lo buaipui thung dawn a ni. Parmawi chu ruk chhuah a nih hnu atang khan a pangai thei meuh lo va, a chhungrilah chuan hlauhna in a tuam tlat mai a. Zan a mu hlei thei lo va, chaw lah mumalin a ei thei hauh lo. Ni thum chhung lek pawhin a taksa chu a tla kawk thei hial mai. A nu leh pa te pawh an mang ang ru kher mai. Parmawi chanchin chu khua thang chhuak thuai a, khawngaihtu leh lainattu pawh a ngah khawp mai. An in a leng lo khawpin ngaihsaktu a nei a, Thankhuma leh Rohlira pawh an chuan kaina ber an nih piah lamah. Thankhum atan ngat phei chuan mi dang ang a ni hauh si lo. A ruk tak chuan a rilru chu a buai kher mai. Khawchhak runa feh chhuak tur zingah a tel bawk si a. Pari a ngaihtuahna chuan a rilru a ti buai hle a ni. A thinlung chu a insual but but mai a. Kal loh mai a duhna chuan a uai rit hle a ni. A nawlpui an ṭin hnu chuan Thankhuma te pawh An u bulah chuan thu hnaiin an kil hnai ve ta a. Parmawi chuan Thankhuma te a han hmuh chuan a hmel chu a hahdam huai hian a hriat a. Midang an hnai lutuk lo bawk a, Thankhuma chuan, Lo tha viah teh khai. Hei, hlau thla bar a siamtu che lah kan hmet mit zo tawh a. An khua hala sal kai turin kan kal dawn alawm. Kan lo kir leh hunah chuan tha viahin hmuh che kan beisei a nia. A han ti vei ngial a. Pari pawhin Thankhuma chu fiah zeta en kal hian a bu nghat nghat a. A hmel pawh hmuh a nuam hle a ni. An hun tiam a lo thlen chuan khawlian run tur pawhin an ngaihtuahawm hauh lovang tih tura tam hi an chhuak khawm ta. Hringte hnawla an inpeih hnu chuan Bung hmun nen an inrihna lam pan chuan an inzui chhuak ta hlawm a. Muallung pawisawi hlauhawmzia hriattir ngei tum chuan phuba lak chakna thinlung pu chung chuan an kal ta sauh sauh mai. A theih chin apiangah khua tlawh lova hel hram hram chu an duh dan a ni a. An bei tur khua hi Lalduam, Khupthanga khua Tuiring khua a ni a. Tiau lui kanin tlang dung kawng an zawh anih chuan ni hnih leka thlen theih a ni a, mahse, khua tlawh lova a theih ang anga kal mai an duh avangin karah zan thum zet chu an riah a ngai dawn a ni. Tumah chu huphurh hmel leh hreh hmel pu reng reng an awm hauh lo. Phur takin an hruaitute zai ngai takin an pen sauh sauh a. Tiau an kan hnu phei chuan fimkhurna an hloh hauh lo. Tiau an kan hnu pawhin zan thum an thang ta. Tunah chuan Tuiring khawram val chhungah an awm tawh a. An lut thuk viau tawh a ni. Chhun pachangah chuan chul an pawh hlawl mai a. Tawngpawng luh ngawt lovin tlema vau deng deuh ber lam pan chuan an inher ta a. Vau atang chuan ngun takin an han thli thlai hmasa a. Tumah hmuh tur an awm lo tih an chian hnu chuan a hlawp a hlawp a kal tawh lovin palinga te te a inthen darin thlam lam chu an pan ta a. Chutah chuan chawlin ro an han rel leh ta a. Lo sul haw rualin khaw lam chu an pan ta a ni. An hmaah chuan Thankhuma leh Rohlira te thian dun chu kawng chin bih turin muam dahawm vel zetin an chhuak hma a. Daihnai an neih kum a lo ni teh lek a niang chu. Rinaiin khua an hmu hma ta phian mai. Rohlira chu kir leh thuaiin chin a han hrilh a. Fimkhur takin Thankhuma'n a lo nghahna lam chu an pan ta a. Thankhuma bul an thlen chuan khaw lam chian theihna hmun lam chu an pan ta a ni. Naupawm thingphurna tawk vela tlang bawkah chuan awm hmun remin khua chu pasaltha Thanṭhuama leh Thanghnuna te chuan an va chian ta a. Luhkhan leh khawchhung awm dan te an chian hnu chuan an kir leh ta a. Khuaah chuan tlangval hmuh tur reng reng an awm lo va. Ral beihnaah khan an lo chhuak vek a ni ber ang chu. Mipa, puitling hmuh tur an vang kher mai. Chuvang chuan an tana hlauhawm leh hnawksak tur an awm vak dawnin a lang lo va. Zanriah kil an buai lai vela khua chu luh an tum ta a. Mual let liam lama luiteah chuan eite relin meikhu tichhuak lo turin theihtawpin an fimkhur a ni. Zanriah chu en laia bar fel thuaiin inpeih at chuan an awm ta. Thuama chuan zawi leh fiah kalh si hian, Hei le, kan chunga rilru chhe ber mai putute chu kan hma maiah an awm ta. Ka hovin khawhungna lam khan atangin kan lut ang a, pasal tha hnuna hovin kan hma kawt chhuah atangin in rawn lut chho thung dawn nia. Tlangval, hmeithai inkhawr tham vel kha in rawn hnu fual hret ang a, kan hnu lam atangin min lo veng dawn a ni. Keimahni min bei a nih loh chuan tumah kut thlak lo tur a ni. Lal in kan thuhnuai phawt chuan khua chu kan kutah a awm a ni mai, tiin ruahmanna chu a han puang a. Thuama leh a hote chu an chhuak zui nghal a, tuibur hmuam dahawm velah chuan pasaltha Thanghnuna leh a hote chu an chhuak zui ta bawk a. An hnudal tura an ruat te chu an la khawmuang ta rih a ni. Tuiring khua chuan thlamuang leh ngaihngam takin zanriah an bar mek a. Chutih lai chuan Muallung mihrang rual te chuan khaw luh khan vengtu nei lo atang chuan khawchhung an dai lut ta. Ding takin lal in chu an pan nghal a, Thuama chuan hma hruaiin lal in kawngkhar chu a han bawh hawng rawk mai a, Tumah che tawh suh u, tih tuar pahin lal chawkil lai chu a han phih tho lawp a. Lal nupui fanau te chuan an hlau kher mai. Tumah aw han chhuah ngam eih pawh an awm lo. Engvanga kan zanriah kil min han tibuai ngawt nge maw in nih chu le? Tiin Lalkhupthanga chuan Thuama chu rum zet hian a han melh a. I pasal tha rual te khan inrinna hun min pe hauh hleinem. Tunah hian i khua hal darh a, phuba la turin kan rawn thawk chhuak a nih hi. A han ti ve zat a. Ka tlangval te chu khawiah nge? Han tih tuar pahin Lal chu a han rum ngul ngul a. Thuama chuan Mitthi khaw kawng lamah an kianga tel ve turin an lo nghak mek ta ve ang che. Kawhmawh i bawl a nih zawngin an nghak chhuak thuai ang che. A han ti fiah fak a, Enge in duh? Tiin Lal chu a han tawng leh hram a. Chutih lai chuan veng mawng lam atang chuan in a kang e tiin an rawn au ta vau vau mai. In kang puak ri tawk tawkin zui nghalin khaw mipui chu an chi ai tan ta. Pa ho leh patar lam tawh te chu in kang thelh mi tumin an han zuang chhuak hlawm a. A chhuak hmasa apiang chu mual lung tlangval te chuan an lo kuk thal tawp tawp hlawm a. Hriamhrei chu a chet thawh tum apiang chu tho leh tawh lo turin an thal hlawl hlawl bawk a. Kang mei a han chhuah nasat takah phei chuan mipa khaw hmun nghak pawh an lo tam phian mai a. Hmeichhe mang ang rawl karah ral ral an ni, ral an ni, tih ri avang chuan mipa ho chuan hmanrua an chuh ve bawk a. Hmanrua chu a anmahni beih tumtute nen chuan khawlaiah an insat siah siah ta mai. Ral beih thiam leh phuba lak chak a tuihal rual zinga Thankhuma han tal vel zet zawng hmuhnawm tham a tling ngei mai. A hma ding hmasa apiang an tlu hma a ni ringawt mai a. Reilote hnuah chu tuiring khua chu an kutah a awm ta. In kang chuan in dang man kai zelin in leh lo dina ngai awh leh tur chuan hun a duh rei ngawt ang le. Lalmualah mipui chu an khalh khawm a, Meipui chhe leh meichher bakah Lalmual rawn kang kai tan avang chuan khua chu a eng ut mai a. Mittui far zung zunga khaw kang an thlir lai leh rilruna leh beidawnga khaw mipui an chiau vawn vawn lai chuan. Tuiring lal chu a in atang ngei chuan hnuhchhuain a awm mek a. A duham luat vanga a thil tih pawizia a hriat chhuah meuh chuan a khua chu a kang zo titih ta reng mai. Tuiring tlangval, mual lungbeihna a hima tlan chhuak ta te lah khan an khua chu bel ngam tawh lovin khaw danga an chhungte belin an bi bo ta daih si a. An lal nun rawng leh duhamna a khat hmaah chuan nungdamin an chhuak dawn lo tih an hre chiang em atin ni. Chutiang lal chu ni hauh lo se zawng, a tlangval te an tluk zawh thu chu hriain khaw dang tanpuina pawh a au hman tur. Mahni hmasialna leh duhamna hian rah tha reng a chhuah loh zia chu Tuiring lal hian a hre chiang viau ngei ang le. Ni, hringfate hian kan nunah hian theihnghilh leh hmuh kan kan nei fo si. Midangte chhiat vekna tura hmalakna a nasat zawh poh leh a let leh chu a na ting mai si a. Ka thei tak emaw tia midangte rah beh leh tho tawh lo tura tukzal tumna hian mahni chungah meiling chhek khawlin mahni awhna tur thang kan kam mai a nih zia. Min hmuh tir ni se, inrun leh indo te, thisen chhuaka innuai buai buaina te hi a thleng lo tur. Tunah chuan inchhirin inlam let leh dawn pawh ni se, Tuiring lal khup thang atan zawng pheng phehlepa khua a tlai zo ta si. A pek theih hauh loh nunna tam tak chu a duhamna avangin an chan ta. A lo awh ngawih ngawih thin rosum ni se, pakhat pawh nei lovin tunah chuan a awm dawn ta a ni si a. A duhamna avanga hmeithai leh fate chana rilruna ngawih ngawih tam zia te chu a chunga thil thleng mek te nen chuan tehkhin rual an ni si lo. A hawina lam apianga a beidawnna chuan a hmuak a ni si a. Tuiring khua chuan indin thar leh tur chuan hun an duh rei fe ngei ang le. Lalduam, Chapona in a hual vel khup thanga chu a rilru a na vawng vawng kher mai. Tih thei lah chu a nei der si lo. A khua leh tui te chu a han thlir a, a lam atang hmel reng reng a hmu hauh lo. Ni. Tu chuan nge tan anga, tu chuan nge lainat reng ang ni? Kum kha leh chen duhamna leh itsikna nen ro a lo rel tawh a, A theih dan danin lal a lo hrawt thin a nih kha. Khua leh tui an nihna zawna dawm kanga rethei pachhia te thlamuan aiin an neih chhuhsakah inlak len kha nuam a ti em asin. Tunah erawh a ngam loh a pawisawi hauh lo tute runah khua hal darh a, an rosum te phur tura a tirchhuah te ngei chu leilungah an tawih chhe mek a. A leh a ling a vut tui thlawr bel an sawi ang maiin a thil lo rua hman zawng zawng chu ama chungah a thleng ta zawk si. A neih thil hlu te chu muallung lamah an liam thla dawn a ni si a. A nupui fanau te a han thlir a, a khua leh tui te chu a han en nawn leh a. Mak tak maiin lainatna leh inchhirna chuan a thinlungah a bu a khuar ve tlat mai nia. Muallung mihrang Thuama chu a han melh vung vung a, Pasal tha, ka khua leh tuite hmaah hian thusawina hun min pe hram ta che. A han ti nem duai mai a, Niang hmiang, han sawi ta che. Tiin Thuama chuan a han melh vang vang a. Mipui hmaah chuan ding chhuakin, Ka khua leh tuite u, In tana lal tha ni ngai hauh lo kei hi in ngaihdamna dil tlak ka ni lo tih ka hria e. In chunga ka rorel dan zawng zawng te hretu in ni a, in tan ka tha lo tak zet a ni, tiin a han chawl det a. Tunah chuan ka rorelna rah chu kan chungah a lo thleng ta. Ka duhamna rah chu kan seng ta si a. A tuartu zinga in tel hi a pawi ka ti tak zet a ni. Kan Lusei pasal tha te hian an tih tiin min ti mai se. Nangni erawh chu sala an hruai ve loh hram che u ka beiseiin in tan hian ka ngen bawk a ni. Thil tisualtu hi min tuar tir ula, a tisual ve lo tu chungah zawng in kut lek lo hram rawh u, tiin Thuama chu a han melh vung vung a. A hmela inchhirna leh inthiam lohna, chhungril tak atanga pawi tihna lo lang chhuak chu tuman an hmuh hmaih hauh lo. Chuvang chuan a chunga thin ur emaw, phuba lak duhna rilru han pu awm hmel reng hmuh tur an awm lo. Thuama chu lo ding chhuak ve in, Duamna leh chapona hian dinhmun sang takah min dah thin mah se, a tawpah chuan min tichhetu a ni leh thin. Kan tana hnawk hauh lo leh pawisawi lo te chunga hriam lek hian a tawpah chuan min tichhe thin. Muallungkhua hian tu pawi kan sawi kan hre ngai lo. Kan chunga hriam lektute erawh kan dim ngai lo. Tunah hian chu chu mitin in hmu e. Vawiinah hian sal tam tak nen Lusei ram pan thei kan ni a. Mahse, sala inkaih te, intha chiam chiam te hian enge hlawkna a neih? Mahni mihringpuite chunga hriam lek chiam chiam hian rah tha a chhuah ngai lo va. Chuvangin, Vawiinah hian tumah salah kan kai dawn lo che u. Mahse inkhua erawh luah zui tlak a awm ta lo. In lal hi lal atan in la duh a nih zawngin in thu ni se. Tuna chinah zawng Tiau ral kanin Lusei te lu rawn la tawh hauh suh u. A han ti dap dap a. Tunah hian kir zai kan rel dawn a. In lal hovin ro han rel fel ta ula. Keini chuan kan tih tur kan zo ta, kan kirsan ang che u. Tiin a silai a ban a, kawtchhuah lam panin kal a siam zui ta. Muallung lam chuan tuiring khua chu an chhuahsan fel ta a. Chak takin muallung panin an liam ta vang vang a. Hetih lai hian Thankhuma chu a awm a nuam thei hauh lo. Tu hnenah mah sawi chhuak lo mah se, a chhungrilah chuan mawlhtu lian tak a nei a. A ngaih reng a nuam thei lo. Khatia Thankhuma te tuiring khua bei tura an liam hnu khan Parmawi chuan that lam aiin zual lam a pan leh ta tlat mai a. A nu leh pa unaute rilru chu a buai ta tak zet mai. A chhungril a hlauhna nasa tak mai awm chuan a chenchilh tlat mai a. Inthawina chi hrang hrang an nei hnu pawhin awmzia a nei hlei thei meuh lo. Chaw a ei ngai lo va, a muhil mumal bawk si lo. Chuti tak mai a hlau hlawp a, a han awm mai le. A rilru leh taksa in a tuar ta lutuk chu a nu leh pa pawh an mang a ang tak zet tawh a ni. Khumah a mu chawrh chawrh a, a phu leh zawk zawk thin a. A chang leh a han tho leh uai uai thin bawk a. Chhungkhat laina ten an inven chhawk a ni ber mai. Thankhuma pawh ral ramah milu khaiah hnehna changin awm mek mah se, a rilru chhungril takah chuan awm nawm lohna lian takin a bawh reng mai a, a nun chu a nguaiin a zuai ngawih ngawih a ni ber mai a. A awm dan chu midangin an hria ang tih hlau ngawih ngawihin a inthunun hram hram a ni. Mahse, chuti chung pawhin amah hringtu a pa ngei mai chuan engmah hmuh hmaih hek lo le. A fapa awm dan dik lo chu a man rang kher mai. Khua han thleng ila, engkim a chin chhuakin ka zawt ange tih rilru pu chungin a fapa chu a thlir liam a ni. Thi leh dar te, silai leh rohlu chi hrang hrang chu an hawn ngei mai. Mahse Thuama thinlungah chuan chung thil te chuan thu an sawi phak hlek lo. An awm hle hle ngai thei lo va, chimih duh a rawn beitute chu hneh letin an khua hial hal sakin tukzal mah se, a chhungrilah chuan a hlimna a tluantling tlat lo. Mahni mihringpuite inring lo lai te, inring leh inring chung pawha an inthat a, khua hala an insuasam chiam mai te chuan a ngaihtuahna a luah hneh kher mai. Indona hian engtikah mah remna a thlen lo vangah A hnehtu leh an hnehate nun khua a hlim ngai hauh lovang tih chu a ngaihdan lian tak a ni ber mai. Chuvangin indona hi tih tawpah mahni ram valh chhung theuha mipui nunau thlamuang taka awm tura beih chu a rilru kaptu ber a ni ta. Khaw chhungah mah buaipui tur leh buaina tur a tam tehlul nen hian Khaw dang runa lal leh lalte inhre thu a awm reng thin chuan hmasawnna a ti thuan awp ni mai hian a hria a. A bik takin Lusei thlah hnam tlem te te chu inmil lo leh indova insam buai buai tur an niin a hre thei ngang lo va ni. Tluang takin muallung mihrang rual te pawh an kal zel a. Ni suk chen zet a nih lai chuan kawtchhuah lungdawh an thleng ta. Pasalṭha Thanghnuna chuan, Khaile Thankhuma pa, nangin bawhhla chhamin hnehna nena kir kan ni tih tlang han than ta che maw? Tiin Thuama chu a han melh ralh a. A ni teh tak e, khawi nge? I han thum dup dup mai ang aw, tiin a han pen chhuak a. Lungdawhah chuan a han ding tha sauh sauh a. Bawhhla han cham vang vangin midang chuan silai an lo lawn ulh ulh bawk a. Mahse, engtizia nge ni ta ngai? Khawchhung chu a reh in a reh duk mai a. Rammute lo chhawn thawm reng reng hriat tur a awm lo. A reh hian a reh tlawk tlawk mai a. Rammu hote chu an hrilh a hai letling ngei mai. Muam ta zet thawm ngaichanga an thut vang vang hnu chuan khawchhung lam atang chuan thawm a rawn awm ta. Upa Tawna leh Val Upa Sairuma te chu hmanhmawh zet hian an rawn pen ta hlawk hlawk mai. An hmaah chuan tlangval pahnihin belpui an zawn bawk a. Makti leh hrilhhai zet hian Thuama te chuan an lo melh tang hra mai a. An kiang an rawn thleng a, Upa Tawna chuan, Pasal tha teh u, hei le. Thu dang kan sawi hmain hei hian in dang han hnawn hmasa ula. Chumi zawh lamah chanchin kan inhrilh aniang chu. Khai, Thankhuma pa, nangin hma han hruai tawh. Tiin a mak pa chu hma hruai turin a han ti zat a. Hruaitu leh hotu chan chang ber Thuama chu pen chhuakin, Belpuia zu tling luau mai chu dawn fung vuahin a han dawt zeuh a. Midang pawh chuan an rawn dawt zui tliar tliar a. A hming leka an han dawt liam liam hnu chuan mahni thutna hmun an pan leh ta dial a. Upa Tawna chuan, Muallung mihrang rual te u, hei le, hriatthiam kan va ngai nasa em? Kan beisei hauh loh chhiatna in kan khawtlangah thla a zar a, lo chhawn tur che u in chakna reng kan nei lo ve. Kan nula chhuan vawr Parmawi chuan a tlin ta ngang lo va. Zanriah chhum hun tlai lam hretah khan a kal ta. A han ti zuai raih mai a, tlangval ho chu ding suavin an thum ta hak mai le. Kil khat a lo thu ngawi reng Thankhuma te thian dun pawh an tho zawk mai. A bikin Thankhuma ngat phei chu a suk hian a su dup dup mai a, a ding ngil hlei thei lo chuan Rohlira chu a dawm ta chawt mai. A mit sulh ni mai hian a hria a, a ngaihtuahna a nu but mai. Pen chhuak turin chakna reng a nei lo. Valupa chuan, Pasal tha teh u, kan lal chuan tun tum zawng. In lu hawn leh ral lak sum te chu puma han dah ta ula, lo sul haw in lo haw ngawt mai teh un. Kan lu sun hi a na em a, ni dang hun dangah in lu lak te chu kan ai mai a niang chu. Pasal tha te erawh lal in han chuang kai nghal se a ti e. A han ti dap dap a, Tlangval ho chu an tho sua va, tawng zai han chhat peih reng an awm lo. An khaw nula hmel tha leh chhuan vawr thihna chuan an thinlung a dek na hle si a. Ngui nghiaiin khaw chhung an pan ta. Rammu te chuan mahni in lam an pan ta sang sang a. Thanṭhuama leh Thanghnuna te chuan Upa Tawna ho chuan lal in lam an pan ta a. An ralak thil te leh luvun te chu Pu mah dahin an tlang ta nghal a. Lalinah chuan upa te leh lal te, Lal fapa Darkhuma te chuan an lo nghak thap a. Kawngkhar an han luh chuan, E khai, pasal tha, min ngaidam lul teh u khai. Kan boruakin a zir ta mawlh si lo va. Hei hian inchhawl hal han dawm phawt mai teh u. Tiin Darkhuma chuan Dawnfung leh Belpui chu a han chhawp hnai a. Thuama chuan Pasaltha Thanghnuna chu han melhin, Khai, Pasaltha, nangin han kuan hmasa ta che le, tiin hawihhawm takin a han kian a. Lo hnarin awmzia nei dawn chuang lo tih hriain Pasaltha Thanghnuna chuan tukhum sai ngar ngarin a han fawp vang vang a. Kan Lalpa zu nge nge zawng, a thlum a kai rual teh e, hahdam sawng sawng mai ka ti, a han ti sap a. An thangna chin leh an thlen chin te chu felfai takin Thuama chuan a han sawi zar zar a. Pasaltha Hnuna chuan a lo pui zeuh zeuh bawk a. A tlangpui an han hriat hnu chuan Darkhuma chuan, Tun tum zet zawng a pawi teh mang tak e. Ropui taka lo chhawn in phu teh lul nen. Kan boruakin a zir ta ngang si lova, kan inhrethiam tlang aniang chu, a han ti vei sup a. Ni tuke a, keini zawng lawmna lam a nih ngat hi. Lusunna ah mah kan nula chhuan vawr zet zawng a mi dehna e mai ah kan tuar tlang a nih hi, tiin Thuama chuan a lo chhawn var a. Titi phungleng an sawi zui hnu chuan mahni in lam panin an ṭin zui ve ta a. Parmawi zawng Khati taka a nu leh pa te kuk thluk an nih piah lamah amah ngei pawh hlau thlabara hnuh luih a nihna khan amahah nghawng tha lo tak a nei zui kha a ni a. A mang anin a vawr tawp a thlen lai takin a beisei leh innghahna ber Thankhuma lah chu ral bei turin a liam zui ta a ni si a. Thankhuma te liam hnu phei kha chuan a ni telin a hniam salh salh mai a. An awm lai kha chuan amah pawh a zia tan viau kha ni nen. Mahse, thlaphang reng reng a hun hmang ta chu a rilru leh taksa in a tlin ta ngang lo va. Eng emaw hlekah a phu dawr dawr zel mai a ni a. A lungphu a nasat zual lai phei chuan hmuh theihna taksa a danglam thin a. Mihring taksa tan tuar rual leh tlin rual a ni ta lo a ni ber mai. Zan a ni a, Paul kut thla, thla bial vang lai tak mai a ni a. Mual lung 300 khua zet pawh a reh in a reh vawng vawng mai. Parinu tap thawm chuan pungkhawm te hnuk no a kai chhuak a. Tute mai pawh chu a han sun lo reng an awm lo a ni ber mai. Khawtlang a ngui a, boruak a hnim ruih mai a. Nula tlangval pungkhawm te chuan chet thawh zai reng an rel thei lo. Kil khatah Thankhuma leh Rohlira te chu an thu kun lap mai a, han inhnem tur chuang reng an awm lo. Khua var dawn hnai a, Pari nu zunram thiar turin Thankhuma leh Rohlira te ngui nghiai a lo thu dun a han hmu chu a inthunun hman hauh lo. An kiangah lo hnaiin tap hawm hawm chungin a han kuah vawng vawng a, Pari, I naute hmel hi han thlir ta che maw? An tel lovin khawiah nge maw tlei thei ei inrin le? En ta che. An hrilh a hei lutuk mange ka ti. Hlawhtling takin i phuba nen an lo kir asin. Ti a tap ngawih ngawih chungin Thankhuma te thian dun chu a kuah vawng vawng mai a. Anni thian dun pawh an inseh ruh nasa ngiang mai. Nula tlangval pungkhawm ho te chuan Parmawi leh Thankhuma te thian dun inzui nasat zia te, khawi kipa inzui hnawk hnawk thin an nih zia te chiang takin an hria in an hmu a. An lainatin an tuarpui tak zet tih an hmelah a lang thei hial mai. Inhnem tur chuang an awm lo tih mai turin an sun hlawm a ni. Khua varah ni a tlang sang zel a. Parmawi pawh a thlan uluk taka tlangval rualin an laihsakah chuan an zal ta a. Muallung khua chu a ngui ruai a, a hnim rui a ni ber mai. Sun lo chhungkua reng an awm lo va. Ngui lo chhungkua reng reng an awm lo. Thalaiah mah khawkhat nula chhuan vawr leh hmeltha, nula te entawn leh tlangval te thlir rawn chu an thlah liam ta a ni si a. Khua chu a hnim ruai mai a, tumah hlim taka han nui vur vur emaw, han khek rawi rawi thawm reng reng hriat tur a awm lo. Parmawi an thlah liam atangin ni a liam ta fe mai. Thankhuma nun chu a danglam hlawk emaw tih mai tur a ni a, a tawng chhuak zen zen lo va, a tawng chhuah chhun pawh a bung deuh nghut zel mai a, a chhungril takah chuan a tuar hle a ni. Khua a miten an hrethiam ang tih hlavin a hun tam zawk chu ram lamah a hmang a, sakah lam pawh a ngaihsak hlei thei meuh lo chu ni. Ngun takin a han ngaihtuah chet chet a, Pari nen chuan an hlim hun chhung a rei lo em a, an tan hun tha a her chhuak ve dawn chauh emaw a tih laiin chuti teh thutah a tawp mai chu tuar thiam har a ti kher mai. Zan khat chu Zawlbuk bawhbel kiangah tui takin a muhil bawrh bawrh mai a, a mumang lam ni maw? Tlang theng thaw nuam zet maiah hian Pari chu a lo hmu a, a lo vai lawm lawm a. Va pawh a tum lah chuan a thei der mai si lo. Theihtawp chuin chu tlang a lawn tum chuan a han bei a, chau takin a thu ta hnawk mai. Parmawi chuan, Thankhum, nang zawng hring mi i la ni si a, Ka kianga lo kal tur chuan paltlang ngai i la ngah em a ni. Kei chu lo kir tur reng reng ka awm tawh lo ve. Hlim takin hringnun hmang la. Pial ralah tal chuan min han zawng chhuak dawn nia. Tiin a ral ta riai riai a. Thankhuma chu a han meng hlawl mai a. A tal vel na ni maw? Thlan fimin a lo bawh hlap mai a. Khua var tan ta bawk nen. Thawm dim fe chuan a tho chhuak ta a. Tumah an la harh lo bawk nen. Ngawi rengin Pari thlan lam chu a pan ta a. Thlan vungah chuan thuin, Kan hlim dun ni a rei lo teh emaw? Ka han hre reng ang chia. Theihnghilh ni ka nei hauh lawng che. Tia phun sep sepin Chu thlan khawhar tak chungah chuan a thu ta vang vang a. Hun a kal ve zel a, khatia Parmawi thlan a tlawhtu ka tang khan Thankhuma rilru a hnawk awm thin te chu paih bo ang duak an ni ta. Beisei bo beiseiin a thlir a, kir tawh lo tur nghakin ni a chhiar liam thin kha a ni a. Tunah chuan rilru thar nen thinlung thar puin hmalam pana ke pen turin a rilru a siam ta sauh sauh a. A chhungrilah erawh hrumzial ho huatna chuan bu a khuar nghet kher mai. Tunah chuan muallung mihrang rualte hun chu a liam tan mek a. Thanṭhuama te, Chalkhuma leh Duhthanga te, Valupa Sairuma te pawh Darkhuma khawnbawl zingah rin luh an ni ta. A ni telin Muallung Lalngil nei Lalkhuma pawh a hniam salh salh zel a. Lo hal zawh hnu, buhtu hma si chuan ani pawh mual a liam ta a. Muallung Lal ropui, ngilnei leh zaidam, a khua leh tuite tana pa nih tling em em. Leido nei lova khaw ropui tak din theitu chuan mual a liam ta a. Kuang urin nula tlangval ten hun an hmang mup mup a, ropui takin Muallung Lal ropui chu an thlah liam ta a ni. Favang awl len a lo her chhuak a, umm helai hi kan tla zep lawk teh ang. Comment lamah khan Lalthanga leh tih leh Lalthanga tih leh Lalkhuma tih ka chhiar pawlh ka chhiar thlak thleng tak avang khan chhiar lai ngaihsak lo kha min rawn ti deuh tawng a, a dik khawp mai. Amaherawh chu a tir lam khan ka rawn sawi a, in ngaihthlak tho ka ring a. Lalthanga tih hnuah khan Lalkhuma tih kha a rawn pawlh leh zauh thin a, ka rawn sawi fiah tawh a. Mahse hei a bunga sang telh telh a Lalthanga hi a lang ta lo char char a, chuvang chuan eh kan lo ti Lalkhuma chho ta a ni a, ngaithlatuten in lo hriatthiam kan beisei a, tunah chuan a thi ta bawk a, engpawh ni se Lalthanga maw Lalkhuma maw pawh lo ni se la, a thi ta bawk a, a pawi lo turah ngai ila a tha ang e. An dan ngai tein Thankhuma leh Rohlira te chu silai nen an inzui chhuak hnak hnak a. An kum bi ngaihtuah chuan anni pahnih hian sa pawh an keuh nual tawh a. Sahliam bei leh a hnuchhui nikhua reng rengin Thankhuma hming an lam awl lo a ni ber mai. Thuama hian sa chi hrang hrang zeizia te, hmanraw chi hrang hrang hman dan te a zirtir hnehin a hre bel hneh bawk a. Indona mualah pawh ni se pakhat leh pakhat na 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 chuan han khing zo tur an vang viauin a rinawm. Tunah chuan a pa ai mahin a lianin a sang tawh a. Pasal tha chhungkua atanga zi chhuak tih takah Pasal tha in an mamawh ang chi chu a nei kim vek ang ti ila kan uar lutuk awm lo ve. Valupa ni ta Suakvunga leh Ramtawia te meuh pawhin Thankhuma zawng keini beih mi a ni lo ve an ti hial kha a ni a, a chak thawkhat ang tih chu a rin theih awm asin. Tum khat chu Muallung khuaah chuan Zawlpui tlangval pahnih Thankhuma pawhin an zuk zin tuma a kawm ber te, Liankhuma leh Laikhama te an rawn lang hlawl mai a. Khawi dang pan lovin Thankhuma te in chu an pan nal nal a. Hemi ni hian Thankhuma pawh daitamah sakhi changin a chawhnu chhuah a. Tlaia sakhi pawzar chunga a lo haw in an leikapuia zawlpui tlangval pahnih a han hmu thut chu a hlim kher mai. Parin pialral a kaisan hnua hlim taka a nuih hawk hawk hmasak berna a ni hial awm asin. An han inkuah thuak thuak a, sakhi te chu an chan ho bawrh bawrh a. Zanrian kil lai chuan Thuama chuan, Enga ni Khuma, in rawn kal chhan ber chu nia? Tiin a han zawt khauh a, Liankhuma chuan, A, ka pa Thuam, han sawi mai pawh zahthlak viau mai. Thankhuma putea ngalchang hliamin a khawih sil awng deuh a, kan tihlum thei mai si lo va, pasal tha suakan a ruka in pa fa han pun mai tur che uin min tir a nih hi. Chu mai ni lovin tun hnai ti ila, ning a liam ta mai khan Lungchhuan Lal fapa, Lalvuta leh a kawite rawn zinin An buan chak han khing zo kan awm lo nen. A pu chuan Thankhuma hian han hmachhawn ngei se a duh mauh mai a. A putea zawng inhliam hlauh lo se a khing pha ngut awm lo asin. A tupa hmuh a chang nen a rukin kan rawn kal a nih ber hi. Za avanga sen deuh tan tan chung hian a han ti a. A dik a ni. Heng hun lai meuh hi chuan ramsa hliam bei tura khual pasal tha pun hi an tlawm lak zawng tak mai a ni a. Chuta chhapah mikhual ngam lo neih hi khawmual phona a ni a, tlawm thlak an ti hle thin a ni. Ekhai, in pasal tha te meuh tlawmtu chu keini han tihhlum rual em niang le? Hei, kei pawh kan kum a chawhnu ve tan ta. Kar kawnga han tei vel tur chuan kan ṭuan a fum ta deuh nen. Kan awl lai tak a ni bawk a, Thankhuma hi hruai ta mai ula, ani hian ka aia aw zo tawh ngei ang. A fapa chhuang rilru tak hian Ṭhuama chuan a han ti fak a. Ekhai, nangmah ngei lo tel thei la kan duh viau nangah. Thankhuma chauh pawh ni se, kan sahliam pawh kan tihlum thei ngei ang. I rem tih zawngin naktuk zingah let ta vang vang ila kan va duh ve aw, Liankhuma chuan a han ti a. Amah berin a zuam a hnu niang hmiang a han tih chuan Thankhuma pawh chuan ni rawh se, ka pute pawh ka zuk kan pah hlauh ang a, a han ti zui zat a. Zanriah an bar fel hnu chuan Zawlbuk lam pan turin an chhuak zui ta a. Rohlira an han hmu a, ani lah chu a phur phurah a lo tang a, dan chi rual a ni lo. Thankhuma inhruai chuan ka tel lova kal a thiang lo, a ti bur mai si a. A chhungte hnena an tum dan a hrilh hnu chuan Zawlbuk kaiin khualbuan han neih pawh an duh viau na An hun neih dan an hrilh hnu chuan hrethiam takin an inthla thei ta a. Lungsei veng panin an chhuak zui nghal a, Zahfa kah lu em chhum suh tih ang hrim hian Rohlira chuan len luh a han dil dak dak a. Ngurpui ngei mai chuan lo leng rawh u nem diai hian a lo ti a. Inchhung an han lut a, Rohlira leh Thankhuma te hmel a han hmu thut chu mak tiin a han meng zau kawk a. Uai! Kan pasal tha te chuan keini run kalkawng te an la hre ve ni maw? A han ti zui zat a. Kha, a rem remah khan in mawng hung teh u. Tiin a lo be sawt sawt a. Rohlira chuan, Ekhai! Cho loh leng run kai tur meuh chuan ralpui phiarin kan phiar a nih ber mai hi. Chak si, huphur siin kan kir leh fo a nih ngat si. A han ti vei lar lar a. Pari avang khan Ngurpui pawh an ngaihven zui ta lem lo kha a ni a. A ni ber awm ta si lo chu Nguri te veng lam hawiin ke chhe zai an rel zui leh ta a ni. Lal chhungkua mah ni se ka khua tih tur nei lo leh Muallung lal te thlazar hnuaia lal dinhmun la luah hram hram leh an zahawmna thlenga Muallung lalin a humsak an nih avangin Nguri te chhungkua pawh vawiin thlengin muangin an la awm a ni si a. An titi lo kara Thankhuma leh Nguri mit han intawng leh sak thin chuan an inhaw lo a ni tih a ti chiang viau mai. Nguri hmel han sen leh deuh ap ap thin chu Rohlira chuan a hmuh hmaih hauh lo. Chhunzawm leh zel tur.